Thlirtute chibai ule, he ka channel min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak tute leh min lo subscribe sak tu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu ka sawi a, la subscribe lo ten he ka channel hi min lo subscribe sak ngei turin ka rawn ngen bawk cheu a ni. Lawngtlai District thuthar awm te i lo hriat zung zung theihna turin notification bell kha min lo ngaihpawimawh sak hram bawk dawn nia. Awle, vawinia hian mnf Legislature Party ten Press Conference an neih chungchang kan thlir ho dawn a, he hunah hian LADC Budget Session neih zawh taka Chief Executive Member ina a thusawi Mizo kan ni tih chungchang thupui a hman a ni a, hemi chungchanga CEM LADC in Lairam mipuite hnena ngaihdam a dilna te, Legislature Party ten CMIO a an rawn puan chhuah te kan thlir ho dawn a ni. Le vawiinah press conference koh kan duh thu MJA Lawngtlai hnenah kan thlen a, min min lo rem tih sak a hei vawiinah hun tha tak kan hmang thei dawn a kan lawm hle a ni. A hmasa in keimahni ho hi inhmelhriat tir tha in ka hria a, ka ding lam atang hian tan ila tha awm e. Pu VL Hmuaka, MDC Planning and Development Committee Vice Chairman, Banpharsela. Aw. Pu CL Lianzuala, Executive Member, Environment Forest and Climate Change Department ban thar sela Pu Zuala thar tawh maw? Chuan Pu Lalzahawma Chinzah mnf District Headquarters Lawngtlaia kan Treasurer Pu Ti Laleng Muana EM LAD Pu Sanghuliana Mualchin EM Primary School Education Pu H. Lalmuansanga MDC Adviser to CEM tin kan thiante Pu Kapchungnunga GS leh Pu Lalhmingmawia kan GS te an tel bawk a. Le vawiinah hian Lairam mipui zawng zawng te mnf Legislature Party hmingin chipei kan buk a che u. 11 Lai Autonomous District Council Budget Session hmasa ber chu ni 26 March 2021 ah tanin ni khat April 2021 ah tluang takin kan zo thei kha lawmawm kan ti hle a. Kan ram hmasawnna tan budget cheng nuai singkhat sang kua leh singa leh sangkhat lai mai kan pass thei pawh hi lawmawm kan ti a. Hmasawnna tan tangkai taka kan hmang thei tur hi a vanneihthlak hle a ni. He budget session-a stair question chhanna kal zelah kan House Leader zahawm tak Pu Manghmunga Chinzah thusawi thenkhat te, kan ram mipui leh NGO thenkhat ten pawm harsa tiin ngaihdan hrang hrang a tam hle a. Hemi chungchangah hian kan House Leader-in Lairam leh hnam tana a finna te, A thiamna leh a tawnhriat hrang hrang te hi keini mnf Legislature Party chuan chhuanawm kan ti a. Heti lai hian mi thenkhat te leh NGO thenkhat te Budget session-a stair question kal zel chungchangah khan rilru na zawnga thu te pawh hi Rilru na zawnga thu awm te pawh hi pawi kan ti hle a ni. A ngaihdan thenkhat avanga lungawi lohna leh lungawi lohna lo awm hi unau hmelheih angah kan ngai a, lungrual taka thawk ho zel zawk turin kan ram mipuite kan inchah a ni. Tun generation kan hman mekah hian kan ram thalai leh NGO te rilruah ram leh hnam hmangaihna thinlung a lo piang chhuak thar zel hi mnf Legislature Party chuan lawmawm a ti tak zet a, hei hi nunpui zel turin kan inchah bawk a ni. Sorkar hi mipuite ta, mipui tan leh mipuite siam a nih avangin kan LADC sorkar hi tha taka hmasawnna kawng hrang hrang a zawh chhoh theih zel nan rawtna leh thurawn tha te kan mamawh em em a, dawngsawng turin englai pawhin a inhawng reng a ni. Tin, kan sorkar tharah hian thil tha lamah chuan huaisen leh dik taka hmalak zel tum a ni bawk a ni. Kan House Leader thusawi chungchangah khan rilru na leh damzan lo zawng zawng te hnenah mnf Legislature Party chuan thinlung takin ngaihdam a dil a ni. Tanrualna lam hawi zawng ni lo. leh inhnialna tipunlun thei zawng zawng te tumah inkalpui lo turin kan ram NGO te, mipui te, pawl hrang hrang te pawh kan inngen bawk a ni e. Keini Laifa te hi a dik tak chuan Mizoramah hian kan tam lo a, tlem te kan ni a. Chuvangin lungrual taka thawk ho in ṭan la thar zel turin mnf Legislature Party chuan kan ram mipui zawng zawng te kan sawm che u a ni. Awle hei eh vawiinnia press conference te pawh kan tum ang taka kan nei thei hi ke pawhin lawmawm ka ti a kan MJ member lo kal te leh party lam atanga min rawiawm tu te leh helai ka bula eh EM pui te leh kan adviser to CM te chunga lawmthu ka sawi a ni. Hei tun tumah hian kan pu kan CM zawm tak Pu Manghmunga dam tha lo hlauh va, amah hi eh a rawn tel thei lo nain helaiah hian eh press statement a signature thlap a kha a awm a, a aiawhin eh deputy leader kan nihna zawnah eh keimahin tihian ka lo pek sak dawn a ni. Lai Autonomous helaiah hianin Mizo version leh Lai version kha a awm a, chu chu a pahnihin kan hriat vek a kha thain ka hria a, Lai tawng Mizo tawng thiam lo te pawhin Lai tawng an lo hriat nanah leh Lai tawng Mizo tawng Mizo ten an lo hriat ve hrim atana pawh khan a thain ka hria a, chuvang chuan kan lo chhiar chhuak dawn a ni. Press Statement of Pu Manghunga Chinzah, Chief Executive Member, Lai Autonomous District Council, Lawngtlai. Lai Autonomous District Council min in Lairam mi ti vialte nan za kan tlaih hna. 11 LADC Budget Session 2021 2022 Start Question ka lehnak Mizo cu kan si amah belte cu Lusei kan si lo le Lai kan si kan ti ding a si kan ti ko hi ti ka chimfiannak ah Lairam mipi le NGO cheukhat hna lungfak in an um ti ka rak hngalh le poi ka ti ngai. Lungthin dihlak in nan theithiamnak kan nawl hna. Hi kongkau ah hin Lairam mi zapi lungthin ah ram le miphun ca i ṭhahnemngaihnak tampi hmuh khawh in kan ram le miphun dirchuahnak le karhlan zelnak dingah fakpi in kar ka rak hlan ve tong cang i cu kan lungthin cu a ka hrawmpitu miphun lungthin a rak langmi hi ṭha ka ti tuk hringhran ko. Kan hmaika zawn cio ah Ram le miphun ca i fakpi i karhlang lengmang viar dingin nan dihlak in kan nawl hna ti a si. Mizo version in kan thiar leng ah. Press statement of Pu Manghmua Chinzah, Chief Executive Member, Lai Autonomous District Council, Lawngtlai. Lairam mipui zawng zawng te Lai Autonomous District Council hmingin chibai ka buk a che u. 11th LADC Budget Session 2021 to 2022 Start Question Ka chhanna Mizo chu kan ni a, amarawh chu Lusei kan ni lova, Lai kan ni kan ti tur a ni. Kan ti mai a ni, tia ka sawifiahna thu-ah Lara mipuite leh NGO thenkhatte rilru a na tih ka lo hriatin pawi ka ti hle a, thinlung takin thupha ka chawi e. Hemi chungchangah hian Lara mipuite rilruah ram leh hnam tan thahnem ngaihna nasa tak a lang chhuakin ka hria a, lawmawm ka ti hle a ni. Kan ram leh hnam dinchhuahna leh hmasawn zelna tur hian Ka theih tawk ka lo chhuah ve tawh thin a. Tun tumah hian chuti ang taka ka rilru put hmang zawm a, hnam rilru lo lang chhuak hi tha ka ti hle bawk a ni. Mahni hma zawn theuhah ram leh hnam tan theih tawk chhuah zel turin ka sawm tak meuh meuh chu a ni. Ka lawm e tiin a press statement kha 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 a ni. Tichuan hetah hian Statement hian ama signature nge kha a awm a, ai awin sawi takah khan kan lo din chhuah sak a ni e. Kan CM ina thuka chawi nei kan hmu ta a, mipui beisei ang a ni ngem tak e thiam lo a, mipui beisei ang zawng zawng tih hlawhtling chu politician pawn a tih tur A ni lo mai hle, hnim hnam chungchangah chuanin ngaihdan leh kalphung nei a policy ah pawh a nei a. Mizo chu kan ni a, amaherawh chu Lusei kan ni lo a, Lai kan ni, kan ti tur a ni, ka ti mai a ni a ti a kha thinlung takin thupha ka chawi e a ti a. Kan ni zawt thil khawr lutuk em ka hre lo a, amaherawh chu hriat a chak awm a. Mizo kan ni a la ti tang tang dawn em? Thalai kha hriat a chak awm ka ti a, amah a rawn kal bawk si lo a, aiawhin kan chhan chak thei ang a. Nia, khalai kha eh kan CM hi mi tam takin a mizia kan hria a, amaherawhchu a puitling a, a chhuanawm hle kan hria a, khalai thuah khan chuan Lairam mipuite a tawngkau che a, an na ni tih hriat khan pawi a ti em em a, thupha a chawi a ni. Chulaiah chuan mihring hi sawi tak ang khan ngaihdan leh pawm dan hi a awm ve a, khang zawng zawng kha chu kan va chhan sak vek thei lo a nih pawhin vawinia hian kan sawi lan lan duh zawkah chuan Lai nihna hian a chiang em em a ni. Lai kan ni a, chuvang chuan kei pawh thei tawpin ka tang a, tun hma tang tawhin eh kut hian inthlak a khatianga thei tawp chhuah a, tan lo lah ka ni. Tiang chuan ram leh hnam tan pawh ka phak ang tawkin ka phak loh thleng thleng pawha ke pen ka ni a, ram leh hnam tana ka kan hmuh tak ang khan chutiang ang rilru pu ka nihna ang zawm a. Tuna he ram leh hnam tana thahnem ngaihna rilru lo lang ai pawh hi ka lawm hle a ni, a ti nghe nghe a ni. Chuvang chuan khalaiah khan chuan a rilru pawh langin ka hria tih kha chhan a ni mai teh se. Zawhna, Naupang a deuh bawk ang kal ta ila nia, in ngaihdan hi hriat a chak awm hrim hrim a, hetah house leader ber ngaihdan tlangpui kha kan hre tawh a session-ah. Amaherawh chu hei vawiinah thupa chawina kan han hmu leh ta. Hnam issue thilah chuanin in sorkar hi a inhai chho char char a, tha a tih dahin a kal nghal zung zung a ni tih kha a lang chiang a. Chu chu helai zawng a ni kha a mimal ang pawn ka nihna ang in a sorkar kha fak awm ka ti khawp mai tih kha kan sawi hmasa lo a. Ram in a vei a, mipui an buai a, eng nge kan nihna Tute nge kan nih, eng hnam nge kan nih tih pawh hre mang lo a, mi in siam tawh laiin tu mai ang. A kawng in rawn dap char char hian hei thumun a tawpah a rawn awm ta a. Helai hi hmalak zui tumna awm em? Tunah hian a nihna takah chuan. Hnamah hianin zawi zawi kan bo chho hlek hlek a, chulai chu he lai hnamah hi a nihna tak kan tho chhuak a, kal chho pui tumna tuna hemi boruakah hianin executive ah emaw a rawn hring chhuak em? Tin, Legislature Party, mnf Legislature Party hianin CM thusawi kha in lo zawm ve duak em? Kha lai bawr velah kha Michina ka sawi tawng khan mipui hriata han puan zar dual dual chu a rem lo mai thei a, amaherawh chu in rilru put hmang kha journalist te hian kan hriat ve hi a ngai a ni a. Chen kan chhang kan thian ten an chhan ber duh chuanin an chhang ve tur a ngai ta ila. Khalai zawhna chhan hma khan sawi ngai awmin ka hria a, hei lai hnam te kan nihna identity chawi kan kawng a kan harh thar hi a lawmawm kan ti em em mai a, a bik takin tun generation ah hian nasa takin a invawrh a ni. Chu chu kan thinlung tak hian a appreciate a, keimi keini pawhin chu chu kan rilru kalphung leh kan tum dan a kha a ni hrim hrim a tih kha kan tarlang duh a. Tichuan tun kan budget atang pawh khan hmuh theihin a awmin ka ring a, chu kan rilru a chu. Tun hmaa lo ngai reng reng lo ti ila kan sawi sual em em in ka ring lo va. Lai hawlh develop na tur atana campaign na tur sum te pawh kan dah a. Tin, chumi piah lamah lai dress leina tur leh khatiang te pawh kha a hran pangat khan kan dah bawk a. Chutiang chuanin kan ram leh hnam hmasawnna tur leh humhimna tur te pawh ni tel zel ang chu. Tiang khanin he sawrkar hian tan hi nasa takin a la ni tih kha ih kan tarlang duh a, theihtawpin hemi kawngah hian ih a sawi ang tak khan tan kan a dawn a ni tih kha kan rilru a ni. He kha zawhna te kan zawt a, house house boruak chu kan hre vek mai a, lehlamah chuan tichuan kan sawi hmasa a, keimah rilru khan ka lo lawm rilru ang reng a. A chhan chu tunlai thlang thar te rilruah helai keimahni hnam feeling hi hei hian nasa takin min chak tho dawn a ni tih kha ka ngaihtuahna dang daih mai a keimah hian a inhnialna leh a thu inchuh kha chu ka rilru khan a lang lian lutuk lo va, thlang thar te ih keimahni identity a kan chian leh zualna tur atan hmanraw tangkai tak a nih dawn a ni tih kha ka ti zawng zawk daih keimah chuan ka rilru a lang a, engpawh pawh chu ni se nia hei press statement te kan han hmu a. Ka rilru awm chu house ah te khan sawi a ni ta viau mai house record ah te pawh a awm ngeiin ka ring a, ka tih lai tak mai kha house record a awm tawh chuan vawiin tih hian ngaihdam dil mah se la enge hun a kal leh zel tur atan pawh khan record a awm tawh si te chuanin eng pawh sui sui pawh ni ta ila house record ber a awm tawh si te chuan tih kha mipui tam tak ngaihdam kha a ni dawn tlat mai a. Ka tih lai tak kha intia inchhunzawm tur nge niang? Ti lai zawk kha. Aw, a lawmawm khawp mai. Kha kha advisor to CM in a rawn chhang ang a, a chhan hmain nichin a Puma Hmeta rawn zawhna pakhat chhan hmaih leh chin a rawn sawi chhuak hah pawimawh khawpin ka hria a. Tun thil boruak lo awm hi a pawimawh khawpin ka hria a. Thenkhat chuanin a chhe zawnga thil tih hram hram an la tum zelin ka ring a, tih pawh an awm tho mai thei a. Amaherawh chu tun ang kan boruak hian Hnamah theihtawpa identity hnam kan identity hrim hrimah pawh hian ni sela a vawrh chho hle hian ka hria a, ih rah tha ih a chhuahin ka hria a, hei hianin kan ram leh kan hnam ih min phuar khawmna kawngah te leh hemi kawnga tan lakna kawngah te a feeling te thleng pawh a ning chu a nghawng lian hlein ka hria a. Rah tha tak a chhuain ka hre tih kha thuhma kan sawi duh a, aw han sawi bel duh nih chuan sawi bel bawk se la. Kan kalsan hma in khalai te kha i kan kalsan tep tawh avangin han belh ve ka duh a chu ram leh hnam hnam kan han tih te hi tawng hian a phur nasa lutuk a. Identity kan tih hian tawng hian percent tam tak a luah hian a hriat a, chuvang chuan thlangtlak te a rual loh avangin keini Laifa hi thisena thlahtu a Laifa ngawih ngawih ni si eng nge maw avanga. Tawng hmang thei lo te hi kan lo tam ta a, hei hi kan sorkar chuan a ngai pawimawh a, Puma eng a sawi ang khan budget ah a zat te pawh sawi ila tha awm e. Lai tawng tih hmasawnna tura campaign na atan cheng nuai khat kan han dah phawt a, heng te pawh hi hma lamah chuan tihpun zel te pawh rilru ah a awm a. Tin, a lam te pawh hi kan thiam a ngai hle a ni. Wele Branch te, LWA te, sikul naupang te pawh zirtir zel an ngai a ni tih hi Art and Culture Department changtu ka nihna angin rilru ah a lian a. Cultural Instructor leh Instructress lak teuh theih a ni si lova, chuvang chuan kan thawhpui kan thiante hnenah pawh MR a lam zirtirtu thiam tak Inbial chhungah an awm chuan chutiang lam hawi chuan rilru seng ula, la ula, in lak theih hram chuan office puiah, headquarters ah, joining report te an rawn peng a, anmahni hmun theuhah tangkai taka an zirtir theih nan i mahni khua theuha dah dan te pawh kan ngaihtuah leh dawn nia tiin thiante ho hnenah pawh ka sawi a. Khati ang tak khan tawng chungchangah te, lamah te thil hrang hrangah i chan hi kan han la a, man leh mual tel dan leh in eitir chungchang thleng pawh hian a dik tak chuan i mi thenkhat tih dan a mi tam takin a man han ei ngawt ang chi te pawh hi kan hnam zia kan let leh dawn a nih chuan a chi loh reng reng a. Niminah a hmar lama kan unau thenkhat te man eina list ka hmu a, pakhatah chuanin mi sawmkua pangain an ei a ni. Pakhatah chuan mi 125 in an ei a. Kan sawi duhna kha chu kha kha chu an dan a ni an tih chuan an ti a ni mai a. Keiniah chuan khatiang kha tunhmain a awm lo va. Tunlai hian eng emaw zat hi chu kan han ching thar ve a, heng te pawh hi a te ber atanga a lian ber thleng hianin heng angah te pawh hian i kan aware ve hle hi chu a ngai hian a hriat a. Chuvang chuan chanchinbu te nen pawh tanruala media leh journalist te nen heng angah te pawh hian theih tawp a mahni hma zawn theuh ah kan tih ang khan kan tan rual hi a ngai hle a ni tih laia kha a changtu ka nihna in kan sawi ve leh hram a ni ka lawm e. Nia, kha Pu Elvis a zawhna kha pawimawh khawp mai a, ih kan ram NGO te leh a mipui tak tak pawhin a I a mimal taka kan pu an um zuina ni pawh a lang lo a, kan hnam issue thil ni ang a ngai a, a sorkar a pawh ni se la i min rawn um zuina te kha a lehlamah chuan kan ram leh hnam tan hian i thil tha herh chhuahna tur ni zawk anga kan ngai mnf Legislature Party chuan tin kan pu pawhin House Record proceeding a awm kha ni hnih thla li 2021 khan Chairman ah amah ngei lehkha ziakin a proceeding a kha kan hnam tan a pawi thei thil awm thei te nawh reh rem chan chuan min phalsak ta che tiin ngenna kha a siam tawh a ni tih kha ih kan sawi lang duh a. Tin, mnf Legislature Party leh tun kan Executive a hi lai hnam leh ram tan chuan din a tum ve tlat a, thil pakhat Art and Culture Department kan EM khan a sawi lang lova thil pawimawh deuh mai. Kan ngaih pawimawh em em, kan lai thuam GI painting tur khan Executive in thutlukna a siam tawh a, sum pawh a dang thei ang ber a, ih revenue atang te pawh a dak khawm a painting ti turin Executive chuan thutlukna a siam tawh a ni tih lai kha min hriat sak ula. A chhan a chu kha thil kan tihna chhan a pawh kha tunah hian Industry Department ten ih kan hnam puan ang chi te pawh an han thui ta an han ta a, amaherawh chu mi ina GI painting an lo tih tawh chuan kan chhu leh thei tawh dawn lo a ni. Hei hi kan ti vat a nih chuan khawvel khawi hmunah pawh ni sela kan phalna lovin tumah inlai puan kan hnam puan ang chi kha an thui thei tawh dawn lo va, tiin an zuar thei tawh dawn bawk lo a ni. Kha thu neihna kha neih tumin tunah hian Art and Culture Department hmalak maiin a kal mek a ni tih lai te pawh kha ih min hriat sakul a tih kha kan sawi duh a, kan hnam tan, kan ram tan chuan kan ding zel ang tiin kan dinna kha ih Constitution base pawhin eh the Constitution Schedule Tribe Order 1956 eh siam thatah khan pawi tia dah kan ni a, chu chu 1950 ah khan an han la let leh ta a, khami order ah pawh khan. Keini kha a 13 na pawi tia min dah kha hnam hrang kan nihna kha keini chuan kan pawm thlap a ni tih lai kha an hriat sak kan duh. I hausa khan nge CM thusawi kha mithiam thenkhat te ziakah hian a sawi sual a hmu ni le tih te pawh kha a awm a. Tin, i mipui titi ah hian a lan danah chuan tuna press te conference neihna chhana pawh hi kan hre reng a. Amaherawhchu mipui hian thil hi hriat chian tawk loh an lo nei palh thei a. Kan zawh tum duh taka chu hetah pawh hian hei a statement ah pawh hian a lang zawk a. Mizo chu kan ni a, amaherawhchu Lusei kan ni lova, Lai kan ni, kan ti tur a ni ka ti mai a ni a tih laia kha, kha laia kha e mithiam thenkhat tena an rawn ziak ah hianin i Mizo tih khan a huap zau zawk a ni, Mizo tih hian kan Mizoram chhunga cheng zawng zawng te min huap a ni tih ang chi te, Lusei Lusai tih atanga Lusei tih a rawn kal chho hian a huap kim tawk lo a ni tih ang chi kha eng eng emaw kha inhnialna kha a awm thei a. Khalaia khan nangmahni lam atangin han sawi zauna leh mipui han hriat tur atan chaw pawimawh ni a lang awm thei turah khan ngai deuh a, chulai chu sawi fiah thei a ni em aw? Kan chhang mai te chhang mai le nia keimahni ah kan constitution provision kha kan nei kan constitution kha tih danglam la nih loh chuan Mizo any Lusei tribe tih kha a sawmna ta keini kha pawi tiin i kan hnama kha a 13 na khan a dah a Schedule tribe 1950. Chuti nih chuan Constitution a nih hian an hnam ang chuan hnam thunga chu kan ni tih hi kan pawm dan a ni. Amaherawh chu a territory ah hian Mizoram hmun a lo awm a, chutah chuan a common name ang hian keimahni a mipui ho tak tak pawh hian ih hmun dang ram danga kan kal chuan ngei ni min han tih chuan Mizo ka ni tih hi kan insawi dan tlangpui vek hi a ni a. Chuvang chuan helai takah pawh hian mipuiah hian inhnial dawn pawn inhnialna tawk thei lo hi chhuak dawn hrim hrim mai a. Chuvang chuan he thil ah hi chuan kan dinna kha chu constitution ina a ti angin ti nge kha chu pawi kan nihna anga kan hmang kan tih kha kan pawm a ni tih lai kha sawi ni ta si a. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmeh sak turin ka rawn ngen che a ni. Aw zawhna a ti mai la aw hei vawiinah kan topic chu kan hria a kan CM ber hi a awm lo va politics field ah he thu hi a sawi a min an rawn politics thil ah an rawn la lut ta a. Chutiang ang chuan vawiinniah chuan kan ti laia kan titi bera chu hemi chungchang hi a ni ta a. Vawiinah Press Conference neiin Press mite hmaah in han sawi fiah ta a ni. Ka sawi tawng khan a sawitu ber a awm lo a, amarawh chu hei ama signature ngei statement te a rawn siam a ni a. Tichuan vawiina kan thu hi kan han ti darh anga i mi tam tak check ngel tak tak kan awm avang hian kan ramah hian hei hi chu a pawm awm lo a ni a amah ngei insawi rawh se tih emaw rawn awm ta se la vawiina press hmaa press conference a kan sawifiahna hi kan duh tawk e in ti nge ni. Khatiang kha lo awm zel sela sawifiah zel in tum em? He kan topic a hi tih laia kha kan zawt teh ang. Nge ka kha zawhna tha tak a nei a, hei hi han ti darh kan han ti darh anga ngaihdan mak tak. A rawn chhuak in ka ring a, tuna kan ngaihthlak ang khan politicize a nih tawh avang hian thil mak deuh deuh hian a rawn chhuak in ka ring a, hei amah a rawn tel thei lo kan tih kha kan sawi tawh a, chumi avang chuan a signature ama kut ziak ngei a kha helaiah hian a awm vek a, keini chuan hei hi. A, a tha tawk a, Legislature Party chuan kan pawmpui thlap a, tin, amahin a sawi lo tih a kha lo ri chhuak leh ta pawh ni sela, hei hi keini chuan a tawkah kan ngai khawp mai. Chu chu ka han sawina chhanah pawh mipuiina an beiseina question lianpui pui an rawn siamna hi a chhang zawkin kan hria a, amah amah rawn thu chhuak thei lo a pawi kan ti khawp mai amaherawhchu chuti chung chung chuan hetiang aia fiah leh a aia fiah leh zual tur chuan a awm thei lo tur kan ngai a, chuvangin an lo kar tlat a. Amah ngeiin sawi rawh se tihna a awm nih pawhin hei hi keini chuan a tawpah kan ngai khawp mai tih thlenga ka chhan thei ni se midangte pawhin an sawi ve se. Sawi dawn chuan khan a sawi tur hi enge a awm zel thei a, amaherawh chu Kristian sakhaw bia kan ni a, Oneness ho leh Trinitarian an awm a. Pathian thu an sawi inhnial a tawp thei lo a ni. Thiam deuh hi a ang in ka ring a. Hemi ah pawh hian a ni zo leh zo lo tih lam a hre thei. Hei kan hotute pawh mla te kan nei a, minister te kan nei thin a. Tlawmlaiah chuan khuallianah te an tang a, keini Mizo an ti vek a, ka assembly session hnuhnung berah pawh kan mla te pawhin keini Mizo an ti tho a. Amaherawh chu helaiah kan pu berin a session hall a a sawi erawh kha chu constitutionally chuan a fuh chiah lo lai a awm a, amaherawh chu ngaihdam a dil a chuan haw tawh a zo tawh pakhat tia kei chuan tia a insawi theih khan tawh ah kha enge thu zel awm tur a awm chuang tawh a mi? Amaherawh chu min an politicize tawh chuan sawi ang khan a controversial thei zel tho a. Mahse hei mi ah hian a lem kha chu ka hria tia kha ka sawi tur a niam chu ka hre lo a. Pakhat ka lo zawh ve lawk reng a, advisor chu CM in a rawn sawi tak a kha. Session ah khanin heptu lam ten thupa chawi tur an tia chawi tur ka lo a, thupa chawina tur ka nei lo e a tia tawi zawngin. Khami proceeding awm zawng zawng a kha. I council kalphungah hianin a sawituin nawr reh tura va rin kha nawr reh mai thei ni ni? Enge awm dan? Session-ah hle khan engmah kha a sawi ta bawk si lo a. Kan ti nghal lo lawm enge aw, a kha chu har chuang lo va. Aw chairman kha thu tawp neitu kha ni mai a, ziaka a demand ang thlapin ziaka a signature awm a. Eh, rem a tihna kha a ngai a, chutiang tak chuan theh duh kha a nia. Tul ang anga kha NGO leh mipui te duh loh ang thil lam him lo lang chu thai bovin a awm ang. Aw. Tichuanin chin kha sawi belh lawk kan duh a awm a. Hei hi kan thu leh hla Uichapa pawh khan a nasa a, thupha chawi rawh se, proceeding ah hianin tel suh tel lo thei se tih kha a ni ber mai a. Chu chu tun tumah hian hun hmasa lama ka sawi tak ang khan a chhuan awm a, eh mi rilru khauh tak mah ni se tul hunah chuan hnam thilah chuan a inpawt fan hle tih kha a lang a. Chutiang tak chuanin mipuite duhdan, NGO thenkhatte duhdan ang kha zawmin thil tih kha a ni a. Hemi piah lamah hian eng eng emaw thil sawi tur a lo awm a nih pawhin khang anga kha chu politicize na ang thil mai maiah ih a awm thei tawhin ka hria a, eng emaw tih tlat maia kha chu thil fuh ber pawh niin a lang lo a ni. Tlem han sawi belh ve ila, hei kan nichina kan EM zawm takina a sawi ang khan proceeding a mi a kha kan duh ang takin siam that leh ni sela an ti a, chutiang tak chuan siam that a ni a, thupha chawi bawk rawh se tih a nia. Thupha a chawi a, signature a rawn pe thlap a, thu hi mi tam tak law court ah chuan a thu ringawt hi pawm a ni chiah lem lo a, document. proof a awm a, signature te nen a awm hian mihring a taka lang lovin ukil te a laiah an ding thin a, chu thu a chu sorkarin a pawm thlap zel a. Vawinia kan CM dam lohna avanga a aiawha a signature kenga helaiah a thawhpui te kan lo kal a, a ai kan rawn awhna hi Lairam mipui hian a pawm thei mai dawn lo ni. Pawm lo ta sela ngaidam thei lo tu zawk a kha danah chuan misual a ni dawn a ni. Tin, Lairam leh hnam tih chungchangah hian kan CEM hi Chinzah Lalthah, Tlangchang Lalthah a la ni. Hnam feeling ah chuan tuna Member of District Council a elected zawng zawng ai hian hnam feeling chu la na ber te zinga mi nih ka ring a. Tin, he Lairam hnam a dam theihna tura dan leh dun siamtu te zingah legislator senior leh pawimawh tak a ni a. Tuna ram hruaina kawnga elected member te zingah hian term sarih tling kan awm lo a, a senior ber a ni bawk a. Hnam feeling la na ber a ni bawk a, chu mi ina sentence pawh tling em lo a lo khap sual. Ngaihdam dil rawh se an tia, ngaihdam dil ngawih ngawih ngaidam thei lo tu hi Lairam mipuiah hian kan awm ka va ring chiah lo em. Chuvang chuan vawinia press interview na kan neih thu min an theh dar sak hnuah hian ram leh hnam hmangaih tak tak tu tan chuan thunawi la zawn tur awm tawhin ka ring lo va. Kan hnam chawisanna atan Theitawpa ṭanrual min sawmnaah hian kan ṭanrual ngei pawh kan beisei a. Tuna NGO te leh keini ho hi dan siamtu kan ni lo a. Dan siamtute zinga mina thupha em te han chawi te chu ngaidam thei lotu hi kan awm ka ring lo a, thunawi zel pawh hi a awm ka ring lem lo. Mizoram chhung mi chu Mizo kan ni mai a, Lairam chhung mi chu Lairam Laifa kan ni mai a tihah chuan Mizo ah pawh hian a tute chiah hi nge, a eng hnam chiah hi nge Mizo tih pawh a inhrechiang thei bik lo. Khatiang chho zel khan thunawi a awm thei a, marawh chu thunawi siam tam lam ai chuan kan Lairam hnam Chawi kanga culture leh tradition te tawng te hi promote tumah thei tawka NGO te nena i tang ho ang u tia kan CM zawng takina min sawmna hi kan pawm tlang tlat kan beisei a ni Vawinia hian. Kha kan ngaithla a, helai. Chungchangah hianin thil tam tak sawi tur pawh hi awm meuh hian ka hre lo va, thunawi han zawn bel leh min a tum tlat chuan an tum a ni mai a. Khani chinah kan ngaithla a, politicize a ni kha kan ti a, hei tunah pawh hian. Thungawiah kha chu kan hre teuh tawh a, amaherawh chu nichina kan senior member in a sawi ang khan kan CM ber ina a sawitu ber ina khatiang anga ziak a a tih thlap tawh a, a aiawh te kan lo kal a, a rin tawk a te kan lo kal la. Hetia kan han sawi ho hnu a, a ni tak e kan tih a kha chu a tawk maiin a lang a. Amaherawhchu chu sawi belh duh thil pakhat hi ka neih ve a chu hei heti zawng hian sawi ila thil hrilhfiah kan tih ang aw eng pawh hi han hrilhfiah dawn ila a tur mai pawh hianin kan style a hi a hrang theuh a, thil hrilhfiah dawn hian style pakhat chauh hi kan hmang hlawm lo va, tin exam naah pawh hianin explanation hrang hrang hi kan hmang a, tawpah chuanin hetah hian a final na kha kan kan conclude ve mai thin a. Khatiang kha nia. Tun tumah pawh khan kan CM khan hnam chungchang a sawifiahna, a explanation, a kha mi thenkhat ten an hrethiam lo a ni. Chu chu ka ti deuh tlat mai a. Hei India ramah kan cheng a, khawi ramah pawh kal ila, Tu nge nih, khawi mi nge nih an tih chuan Indian kan ti a. Mizoram ah kan cheng a, Mizo Lairam ah kan cheng a, Laimi. Kha mi a sawifiahna a thumal hman te a. Ti chu mai pawh chu a ni lo. A thumal hman a sentence puitlinga kha lo sawisel ta sela chu a awm viau. A chu pawh ni lo a uat hnih lek te chauha kha an lo sawisel khan a uat hnih lek te hi chu thu puitling hi a ni vak ngai lo. Sentence ah hian uat pakhat ringawt ah hi thu puitling a awm thei lo a. Kha kha kei ina ka hmuh ve dan thleng hi nia, nia enga pawh ni sela, khatiang lek te mai min an lo lak vung pawh khan hei politicise takah chuan keini pawhin a ni take kan tia thupha chawiin kan siam meuh pawhin Lairam mipuite an rilru a hahdam theihna a nih dawn phawt chuan tiin khatiang khan ziakin thu kha a dah a ni a. Tin, mihring kan ngaihthlak tak hetah document ah kan tiang tunah khan session kha chu kan zo a, a proceeding ah khan chairman hnenah lehkha a ziak a, chairman ina a ni tak e tih kha chuan a zo a ni mai, an lo siam tha leh mai a, kha kha ni sela ka lawm e. Hei lai hmuna kan lo kal khawm chhan kan hria a, kan CM zawm tak Pu Manghunga chinzaina a thusawi chungchanga press statement a nei avanga lo kal kan ni a, kan hria a. Keini mnf District Headquarter Lawngtlai te chuan kan CM hi a patling hle in kan hria a, Lairam mipui leh NGO te hnenah a thusawi chungchanga thinlung taka thupha a chawi hi a ropui kan ti a, ram leh hnam hruaitu hruaitu tlak a ni tih hi kan pawm dan a ni a. Chutiang chuan a party ang pawhin he a thupa phachawina hi kan hriatpui a, kan pawmpui a ni tih kha tawitein khan sawi duh a ni e, ka lawm e. State Assembly ah chuan session ah reng reng session proceeding ah hian session zawh hnuah hian opposition an ni emaw ruling an ni emaw session chhunga an speech leh an thil sawi reng reng a kha eng emaw inhnial buaina leh thil fel lo deuh a lo awm a nih pawn an tawngkam a kha siam that theihna hun hi session zawh atanga ni tum chhung hun danah an nei a, a awm ta, an siam a chang pawh a awm fo ta. Khatiang anga kha District Council ah hian a ni thum a nia maw, ni khat a nia maw, khatiang anga kha dan hi kan nei ve lo em ni tih laiah kha kan zawk leh ang. Aw, kha U Sialianzuala lo thawk hlui tawh te khan nia. Siam that zauh zauh kha a lo awm tawh thin a ni tih chauh kha ni mai a chhanna kha chu. Nge kha kan an ngai khan nual a, chinah khanin party lam atang pawm kha zawh tur pakhat in rawn chang a, chhan chu party in a hriatpui leh hriatpui loh inhnialna thil la awm thei a ni. Party pawhin a hriatpui miah loh ngaihdam a dil a tih kha I thil awm ve thei khan emaw chu party in kan hriatpui thlap e tih kha erawh chuanin ka zawh thei thlap pakhat kha nia ni lo chu bawk a. Awm mai ka ti a, thil pakhat chauh khami kan subject pawnah khan pakhat chauh chauh. Han zawh chu kan duh chu hei pathum sawrkar kha ni mai a, hemi chhung hian enge i manifesto in nei ang te tih tawh nei tawh em enge in hmalakna ang tih hrim hrim tih kha a ni chauh chauh kan zawt eng chu subject pawn daih chuan an chungin a ni na chungin pathum chauh sawrkar ah hian engtin nge hmain lo lak tawh tih kha hriat ve hrim hrim kha chak awm deuhin kan hre deuh. Zawhna tha deuh a ni. Kan sorkar hi la rei lo lutuk a, pathum hmel a hmu deuh chauh a, mnf party hian inthlan dawnin manifesto kha kan nei a, chu chu helaia siam mai mai pawh hi a ni lova, headquarter Aizawl lampangin an approve vek a ni a, chuan he manifesto hmang hian kan sorkar hian hma hi a la dawn a, a la tan nghal bawk a, manifesto a nih angin hemi ang hian sorkar hian hmalakna kalpui dawn a, a kalpui mek zel tawh a, an sawi zau lawk ang a, hei pakhatnaah hian kan manifesto ah chuan political tih kan dah a, tah hian political ah hian point nga a awm a, hemi point nga zing atang hian kan lai hnam tawng culture nunphung leh tradition tih dan tih changtlun tih hi a point number pahnihna a awm a political ah hian hei hi kan sorkar mnf sorkar a pian ve leh khan chak taka hmalak tan nghal a ni a, kan ngaihthlak tawh ang khan kan traditional dress ang chi te kha eng a ni patent rights ang chi kha nei tur a tih te a ni a, tin chu bakah lai hnam tawng tih changtlun nan tuna kan ngaihthlak tak khan cheng nuai khat lai mai ang te kha kan sorkarin budget ah a dah a, thil tam tak kha a ti tan a, tin a number pahnihna ah hian. Political thuah hian point pakhatah chuan Lairam chhung kohhran leh NGO te nena Lairam hmasawnna tura tho ho tih a ni a. Hei pawh hi kan sorkar hian chak takin hma a la chho mek a, NGO chi hrang hrang te nen thawh hona tha tak a awm theihna turin hma a la a. Hawinia kan hun hman ngei pawh hi a dik tak chuan NGO te ngenna avanga Ih thleng chho hi a nihna chin a awm bawk a, political thil taka mi an tih tawh lai hian NGO te ngen avanga vawiin ni hi thleng thei te pawh kan ni tih te pawh kan sawi lang tel duh a. Tichuan kan manifesto number pahnih nan administration tih a ni a, hetah hian point pali kan dah a, point pali kan dah atanga Point pahnih hi theihtawpa chak taka hmalak thla thum chhung hian a ni nghal a, ih administration mumal zawka a awm theih nan LADC tih a ni a, tunah hian rawn kal ula in hmu theiin ka ring a, sorkar hmasa nen chuan administration ah danglamna tam takin hmuhin ka ring, ih office timing ah te thil dangah te hrim hrim hian. Chuan kha kha ni ta a sela, a pathumna Economics hei Phawngpui National Park leh Ngengpui Sanctuary te Mizoram Forest Department hnuai atanga lak let tih ang chi te pawh hi a theih chin chinah sorkar hian sorkar velin chak takin hma a la nghal a. Tichuan a number palina hian Border Trade chungchangah pawh Saisih chhuah leh Zosa chhuah Border Trade chungchangah hian nasa takin hma a la a. A pangana ah phei hi chuan kan sorkar thar hian I tawng mawi lo ni lo sela, sorkar hmasa kum sawm chhunga a khawih chet theih loh a kha thla thum chhung hian i hmuh theihin hma la tih kha kan sawi duh a, chu chu pangani zirna lam tih a ni. A pakhatnaah hian Central Central Service leh State Service a kan thu laite tam zawk an duh theihna turin hmalak kan tum ang tih a ni a. Tunah hian mahni lawkah khan mi pathum Delhi-ah ih Alternate Learning System hulaia coaching centre-ah khuan kan sorkarin a thawn thla a. Tin, kumin kan budget-ah hian cheng nuai 12 an inrikret sual loh chuan hemi atan hian UPSC, MPSC, ASC aspirant atan khan dah bawk a ni. Chuan a number pahnih point hnih kan nia zirna lamah hian a pahnihnaah chuan sikul enkawl dan rual khai lo lutuk a hi thingtlang sikul te changtlung zawk an nih theih nan zirtirtute pawh sum sem eng nge pawh sem rual dan kawng zawh a ni ang a ti a. Hei taka hi kan sorkar hi a fak tlak a tunah hian hma a la nghal char char a ni. Kum sawm chhung sorkar kan hrawnah khan kan hmuh a chu tunah pawh hian Lawngtlai khawpuiah hian vak vel ila khawthlangah leh khawchhakah hian zirtirtu hi sikul 29 ah hian zirtirtu pakhat tunah hian an awm a ni. Tichuan a vai chuan sawi lo mai ila. Sikul pakhata zirtirtu 20 awmna te hi kan nei tunah hian 13 awmna te 11 awmna te. Chutiang chuan phaka kum sawm chhunga education ti hmasawn tura hma an lak thin dan kha ania. Amaherawhchu chu kan sorkar hian a tha lo ve. Kan ram leh hnam hi education a kan hma kan sawn loh chuan he ram leh hnam hian hmasawnna tak tak a nei dawn lo tih a hria a. Zirtirtu. Khatiang rual rem lo lutuk, balance lo lutuk a lo awm a kha siam rem hna hi thawk dawn a ni, house ah sawi lan a ni tawh a, tin hmalak tan pawh a ni tawh a, office a primary teacher, middle school teacher, office a attach ho pawh lak let vek a ni tawh tunah hian, tin sikul a headmaster hmun khata pali awm te. Pathum awm te, pahnih awm te kha siam rual a ni tawh bawk a. Chutiang chuan kan sorkar hian chak takin hma la a panga, a parukna ah hian sports a nia. Theih tawpin a dah pawhin hma lak tan a ni tawh a, communication a ni leh bawk a. Khatiang khan point number pasarih manifesto kan nei a. Hemi zinga 50% ang hi kan sorkar hian kut a thlak tawh a ni tih a kha ka sawi lang duh a, zawhna tha tak mai a ni a, tih tawpin manifesto ti puitling tur hian Lairam leh hnam tan hian sorkar thar hian hma chak takin a la tih a kha kan sawi duh a ni e. Press conference tha tak min buatsaih sak a, kan lawm em em a, i kan sawi duh chu tun tum kan thil tawnah hian NGO tam tak kan ram chhunga mi Awm zingah pa chanchang deuh ber pakhat kan rilru lian han sawi lan thain ka hria a. Central YLA lam an puitling em em a. Kan ramah hian buaina te, thil hnawk te, innawrhna te eng emaw mipui tana leh sorkar tana harsatna awm thei palh ang tiin an tha leh an zung finna leh thiamna te thawhin fel takin thil an han zai zap a, a lawmawm em em a, NGO dang te pawh an fel em em a, an tha em em a, a bik takin Central YLA Chungah hian lawmthu te pawh kan han sawi tak meuh a, tin, vawiina kan duh ber chu kan ram hi chhang sela, kan hnam hi lo changkang ve sela, into delh ila, sorkar tha te awm sela, mipui te pawh hi hlim ila tih kha a ni a, mahni zawn theuh a mahni theih ang angin kan hnam, kan ram, kan khawtlang te ang hian thawk ila tih a kha kan insawm nawn leh a ni a. Tin, kan press statement a kan sawi tawh ang khan a boruak dai zawng leh tha zawng leh hmasawn zawng ni lova a pawrh zawng leh a hnawk zawng anga social media hrang hranga thil thehdarh lo turin kan ram mipui zawng zawng te kan inngen a, vawiinah hun tha tak kan neih avangin inzavai chungah lawmthu kan sawi a ni. Lawm e.